Sendi chuan afate pani school kal turin atla a fate mangai le ngai sakmi takni in kumsomlia upa ani to bok apasaltan nupui fel takni in afate le apasaltan ahun zongzong ahlan thin in chung khur en kol chu ahna ani baka afate awangin na athok theilova apasal tho chuaringin an chung kwa an khosave a ta tho du ve viau ma se fate en kolangaya wangin engnama athok thei big lo nikhat chu afapa birthday lomna video vel en chuan alungleng viau maya hlim taka a omlai chuan a be seilo thilten om a mutlat mai afapa birthday an lomni khan apasal chuan a thiannu moli laka lo chaklo sanin rem lo dawin chaukalama an lo instratu ta Sendi in an video a muchuak chu a thinrim kher mai apasal mi pa me chekhal lom lutuk chu thenin New Year khopui lama afate ne na nun bultan thale turin an pemta ani ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khongai ni lo subscribe ve donia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u New Year khopuya chuan pemin in nuam tak an lua Sendi chuan na zongin na thatak tho tur a mungal thuaya ama afel baka anu thloi phanchang mani se a mel ala pemar ve zuka tlangwal senior house atan chuan na pek lo chi ani big lo Sendi chuan tlangwal kumsum ni pangalaka upa aram atonga tlangwal biak nuam tak ani baka ngai zong then hlim hlol alo ni ve a am pani chuan in kom tlang nelin malam pana ngai zong lui te theihil mamo dun ve ve an ni bok anin biak dana tang chuan anin holo dun viau maya ni masala Sendi chuan aram chu no pangma ma hian a hrave a ngai zon chi ya aruat big lo Sendi chuan malam pan atum viau maya aril ruhana chok zang khai thei tura piang chu ti in tlema khalve deuh nan in soi zoi po atai ma viau mai nu thoinal to po ni se pongsul tok ve theireng ani chu in ria in mani in ven dan chu azir ve a anu thloi nu a kung fu azir thale ani ber mai arama chu anjinga lo tel ve in punching beka atrang ani bera mei che ho in zirna man ruwa berni in sum thok chuak turin tho hre anei big lo Sendi hun chu thleng ve in apasal hlui ama phatsan tu chu hre chuakin arama chu asoi sangek maya Sendi thinrim hian khuwa a muwak big lova kai zel angai ve ani arama chuan lo hre thiamin Sendi natna thoina ani ti in hria in alo hnem ve a arama hi tlangwal fel tak ani ti achiang reng mai Sendi chuan arama chu ache dana wang khan ngai dam dilin a in thiam lo thu an hrila na mamo tak ani hria in afate oma in lo turin asom bok arama po chuan na pakhat lek thoka in chom a harti hria in alo du ve ani Sendi fate om na chu atran nga la Sendi fate hi no pangti zok zok an ni lo baka an ngai nat om viau maya arama pon asta ruk Sendi fate om na chu atrana du berte fa om chu kong le lama chuan anuam vei phian angle Sendi pon akum rual pui chain malampan atum ve zela fapahni anei to awangin mi pathatak ton angai ti a in hreve bok du thloi mani se anun a uluk ve a ama hi chu mangai mai a harlo ni ma sela afate ne na mangai ero a har ve hle achua puipa chuan toilet alu sanin a hriat hlau takin meichedang abiak sana Sendi chuan lo ngakin mi padanga wanga natnun le chu hre takte in a hre ve to arama chuan afate chu lo en kolin aduat dun viau maya in fiampuin Sendi fate pon pa arama chu an ngaina ve hle Sendi te chuan thil ei tlangin azamo theiang berin achua puipa chuan khosak pui antuma thloi fing to Sendi chuan mi pache dan chu lo hre thiam ve vekin kopzui tlak ani lo ti a hre chuak ve bok Sendi chu hlim lo takin aron ho a mi pate hi in lo in ang vek mai in stratut bak in ngai tu lo ti in a in ngai tu neu nowa aluna thoina tur chu zong mu in a thoya arama po chuan ngoi rangin alo thlir ve reng bok Sendi chu chathlanukin aruya arama po chuan hosan loin afate awangin aria chila nu Sendi hian mi parin na atla cham to hle
aramatsu ma taka thovin ahna athok le a sendi angai tu neu lai chuan afa te ron kalin kanua thi ti in an ron hrila arama ho chuan rang takin an in an pan nga la sendi chu endik vatin arui lutuk alo har theilo hi ania sendi chu athilo ti an hriat chuan afa te po an hlim ve hle sendi chuan ahna atho that ema wangin akai sa ngal thuaya apasal nei lai ai khan mal som na adong to bok pasal ler do nei ai chuan nei silo ngei silowa talvel mai chu nuam ati to zok ani arama po chuan anhadang chu bansanin ahun pumpuya naw om na chu athangta a anu le pa ero anlung oi te chiam lo ni masela an fapa berin nu thoi fa om adu zok sia han khap vak dan an hrebik lo arama chu sendi te chung ko zinga atal tam tol tola sendi fa te ngai nat om zia hria in lungte pakhata sawa pathum vom thlak chu a hre vak bik lo sendi ane ani nga chuan buy one get two free ani ngal mai sendi chuan a thian nu mu in arama adu thu an hrila a thian nu chuan tlangwal no pang ti zalutuk hlut na i hrathiam ve to ani mo ti in an fiama nu thloi senior te hi chuan an kumrual pui chhai an tum reng lo aram po chuan mei chadang a mu ve thina ni masela sendi chaulo chuan a thin lung an lu zo to si lova arual pui te chu lova in ngai zong ru ke chu ka man ve lo ti in a tha to thin ani sendi le afa te bula chuan hun amang tam tol tola angai na to ba ka annu fathumin amanga ivet to a nu thloi fa pani nei to zuna oizet zong changchiat anadu kher mai zan khatsu sendi nen in nek an endu na sendi po a upave to a in nek mu nom na apo ve to bok arama na dil na company ya an CEO chu ron kalin na apek tur thu an ron hrila arama chuan lo narin hun puma sendi fa te om chu adu zok thu alo hril ve bok sendi chuan eng wangin nge hadang aya ka fa te om chu i thlan zok ti in an zota arama chuan afa te angai na thu hrilin theiphei ni se nangma chopa om cheka chak ti in an hrila nu thloi chang chetak chhai po a hne so ve hle in nek chu en chun zom zelin pakhat zok chuan atum pui pa chu aron nek tla a arama om tha hle lai chu start te om lain a in hliama sendi chuan kai kwa ho in an in lama chuan ria tir mai an tuma nu thloi le tlangwal mani se sinot ramri khampel mai an du bik lova fair dawa in ngai zon chu in nei zana ahludu ti hria in engma ti an tum hran lo chutia an buailai chuan sendi fa te chu pa berin aron thla a apasal hlui chuan han thin rim mai hre lo ma se aler ko masa zok ani sia ti theite chiam anei hri lo apasal hlui chuan kan fa te awang tal hian in nei le ang miang ngai zong te chu lo nei to mala faido in kan sil dun mai dona lom ti in an thlema sendi chuan apasal hlui mi dot soi mi ler milem chu nei le atum to reng lo arama chuan chuasan tumin sendi chuan alo phal lova apasal hlui nen chuan in house zelin atlin lo na lai sendi chuan a hril hrepa arama chuan du thloi ngai zon chu mani to ka mason olzi a hre chuak ve bok sendi chuan apasal hlui chu au chun zom zelin miler pa min then chu in chirem ti in a auzuya apasal hlui chu alo musit thadu ang reng khop mai atu kaniya arama chuan a thiam pa hne na sendi adu zia thu hrilin ngai zon mai po a hre lo thu an hrila a thiam pa chuan ngoi te thiana a upato lutuk kumsom vel in nei ula pitar boy puin i boy lutuk dona sin ti in an hrila arama chuan mangai na in kum a thliar hlei nem ti in sendi chu chhai atum tho ani zananiya arama thian te chuan so nei donin sendi nen chuan an thian te so chimin an kalduna arama thian te chu an che thavak lo na chungin an hlim viau maya har sat na hi tok lo bik an ni hau lo ni masala an thoveng ve hrim hrima engpo an hlim pui thei thin so azowa rol thar ho le nu sendi te chu party hoin sendi po atle rol thale a tarlama hanulat le chu nuam ati vet hle
aramatsu abial hlui khan ron mule in inhena lo kirle kadu nang maalo chuan hlimna tak tak ka muzo lo ti in lamlet atuma aramatsuan malampanin nu thloi ho sa ka ngai zong to a ani chuan min chom zo ti in abial hlui chu alo mang tha a sendi nen chuan lam dunin an kai do boka nu sendi po in the thil ve in TikTok style po alo thiam viau maya aramanen chuan inzui ho in afate omtu nen anin ngai zonga mani ompuite nena in ngai zon boi thlak na chu chuadun du in lama lo chetur an om thin lo sendi le aramatsu in stratutin hun an mangduna an fate chuan lo en thla in aramatsuan sendi fate nena chuan an nu nena anin ngai zon thu hrilin zep nei adu lova sendi po chuan a thianu nena chuan a fate omtu aramanen ani ngai zon thu hrilin taralama tlangwal a chhai thar vele a hlimdawa hun mandun an tumta ani aramatsuan sendi le afate chu anu le pa mu pui turin a hruai tarup mai le aramanu chu alung oi vak lova apa ero chuan nu thloi zun phurna zia hria in alo hrethiam ve mai sendi po chuan aramanu in adu te trau lo ti chu in hrethiamin aramanena chuan a in thlahung viau maya ni ma sela mangai na in fanga a thlir si lova harsan a ma chondun zel tur chuan malampana kaldun zel antum ve bok sendi le arama in ngai zong chu an thian te chuan mak an ti hlom viau maya an kum in thlau lutuk chu mi boina ani ber mai a in ngai zong te an boi lo hi chuan lo boi ve vak hi adik ber lo sendi chuan arama malam hun chu ti chhedo hian a in hria a chan chu alano pangsia ani la a upato in ko hran me che active member ni rual ani ve to a arama chu hrilfia tum thin ma se arama chuan adu miau sia in then chu an tum lo po ni lovin an tan amoi lo to zok ani sendi bial pandeya trang thani lai aliam ta nikhat chu rai ang tlat hian a in hria a luak a chuak baga thei thur a chak tlat tarlama han rai le po chu hlim viau ma se a hupur ve hle zana chuan aramatsu bia in a raya rin thu an hrila aramatsu hlau thongin fanei theidin hmuna la ding hian a in hrelova baka abial nu fa te a alalung oi ve bok ni masala nu thloi zei sendi chuan bia thu fa in aramaril ruhana chu a choka hanin hau thin ma se khumlama chuan an hlim vele viau thei tho atuka chuan an pahni in doctor an muduna sendi chu alorai tangeya ni masela doctor chuan sendi chu a upat to ema wangin naw chu paitlang thei ani to lo thu an hrila naw chu paitlang ma se a chiat tho tur thu hrilin an lungai dun viau maya in hnem tur zok an om chuang lo upachan chang sendi chuan a poingot mai kan kum a in thlau emani ikum rual pui zong don ti in aramatsu an thena fanei thei an ni to lo wangin aramatsu a malam hun ti chiat sak adu lo ani ber mai aramatsu no pangho chu mangtha in sendi te chung kwa chu akalsana du thloi fanei to then boi thlak na chu an mani chawin lung an ti leng to lova an fa te thlenga kan lung an ti leng to awang hian a boi thlak thin aramatsu an sendi theihil tumin mun sang sang afang kuala mithar tongin malampan hantum ma se sendi chu a thin lunga aron thar le thin du thloi zun nga in ning zu adona a khohar em awangin mi bula po om se mal riau hian a in hrethin sendi po chuan malampan ve zelin nu thatak ania a hna kai sang zelin mipa angai sak to big lova mipa awanga natle ai chuan a fa te nena hun man a thlang to thin arama po chu khwalzin mi ni in india ram te tlo in no pang angai na chun zom zela india cheng nam sang sang nun phung te zirin sendi ero a theihil thei chuang lo sendi chu kai sang zelin tv lama a in lan thei to a chanchin thar te puangin midang a kom thina sapi malini in alar tual tuala a fa te ta nu thatak ani pa bok aramatsu mun sang sanga zinin midang a tranpui thina a felbaka meichi awanga natnon le adu to lova ama ngai zong tu om thin ma se nu thoi zuna tang aramatsuan meichadang reng reng angai sak thei lo
kum nga avele nu chuan Sandy le Aramat chu hotel pakhata anin mule hlol mai Aramat chuan bial nu lo la nei loin fa ata mi pano pang alo la a Sandy chuan an bulathil ei ve tur chuan somin Araman ngai zong dang alo la nei lo chu mak ati viau maya anin ngai zona chu thar tho le an du thu in hrilin kum nga nuwa mangai na zin kong zo dun an tum le ta ani